Zovit kan lo kir leh ta tun tumah chuan mi fel leh pawisei lo tak tak hmelma pawh nei mang lo tur khawpa sawisel bo rawng taka than nih dan chungchang kan ngaithla ho leh dawn a ni. April ni khat kum sang ni sawmpakua zing dar sarih leh chanve a ni a. North Dakota 911 call operator chuan an khua company lian ber te zinga mi RJR Maintenance and Management-a hnathawktu pakhat hnen atangin phone call a dawng a. Chu a phone call dawnah chuan company neitu pakhat thisen nena chhuata leh reng thu hlauthawng tak hian a rawn sawi. An call dawn bawhzui chuan South East Menden-a RJR office lam pan turin emergency team lam an phei ve nghal a. A hmun an thlen phei meuh chuan chhan tur reng reng an awm tawh lo. Office chhungah chuan mi pakhat mai ni lovin Company a thawk lai mi pali, mipa pathum leh hmeichhe pakhat ruang a lo thal reng mai a, a rapthlak tak zet a ni. Police Department lam pawh chuan mang ang ru hle a, a chhan chu North Dakota hi state ralmuang ber te zinga mi niin crime rate pawh hi a hniam viau a. Kum sang ni 16 atang khan tualthahna thleng sawi tur pakhat mah hi a awm loh mai bakah hetiang zawnga han che hi sawi tur pawn awm lo tluk a ni. Hetiang a nih avang hian police te pawn tualthattu tur awm ang han rinhlelh kai hrim hrim pawh Record sa eng an nei si lo va. Mahse vanduai thlak tak mai ni khat thil thu ah mi pali ngawt mai chu than ni ta si. Khaw mipui te pawn chi aiin an thin a thawng hle a. Police lam lah chu ti bawk. Hma han lak dan tur pawh an van ru ve hle rih a ni. Chanchin thar la khawm tu te lah in an chanchin chiang zawk hriat tumin an lo bawr ve hut hut mai bawk. Mahse engtiang a hma han lak mai tur nge an hriat thiam lo vangin Police Department lam pawh hian mithi zat leh An nihna pawh chuan puang chhuak duh mai lo nghe nghe a ni. RJR Maintenance and Management hi Mendana awm niin company lian ve tak a ni a, hnathawktu pawh an thahnem ve viau mai. Company a thawkte zingah hian thian ho inkawm ngaih tak Coffee Club tih an sawi mai thin an awm a. Hetah hian Bill Cup a kum samnga mi leh Louis Khapi kum 25 mite awmin an ni hi nupa an ni a, kum engemaw ti chhung lo innei tawh niin fa pali leh tu pathum lai nei tawh an ni nghe nghe. Bill-a hi RJR-ah hian maintenance supervisor niin Louis-i ve thung hi chu account lam khawih a ni thung. An nupa bakah hian Adam Ferrer-a kum 42 mi, company-a tul tul khawihtu leh Robert Fogler-a RJR company dintu leh neitute zinga mite, Chungte chu coffee cup an tih mai te chu an ni. An pali hian zingah hma tak office kalin coffee an inkhawm thin a. An mahni hrim hrim hi mihring mihrinna pawh fel leh kawm nuam taka sawi an ni hlawm a. An thawhpuite leh an company dawrtute pawhin an ngaihnain midang tana hnawksak an awm ngai loh bakah an chanchin chhe lam sawi tur hi a vang hle a. Hetiang taka fel leh mi ngain an rawn ni si, engvanga mi kut tura thi ringawt nge ni ta ang le? Forensic lam thiam ten an ruang ngun tak an en dik hnuah than nih dan an hre chhuak thei ta a rapthlak kher mai. Tualthattu hian Bill-a hi silaiin vawi li lai a kap fuh a, a taksa hian chemte a vehna hnu hma hmun 28 lai mai a awm bawk. Tin a nupui Lucy hi vawi 28 lai vi niin a nghawng leh hmai bawrah vawi 60 lai mai vi a ni bawk. Tin a awmah silaiin a inkap bawk a. A dam a thung hi vawi thum kah fuh niin a hma lamah vawi hnih leh a hnungah vawi khat ka ni a. Company neitute zinga mi Rabata ve thung chu a taksa vena hnu hma hmun 11 lai mai a awm thung. A lungah hian vawi thum an vit fuh a, an vih fuh em avang hian a thi nghal mai niin a lang nghe nghe. An pali zinga silaia kah lo awm chhun a ni bawk. Police Department leh Forensic thiam rual chuan theihtawp chhuihin tualthattu hman chhuah ngei an tum a. RJR Maintenance Office chhung leh awmna bul hnai dawra security camera awm zawng zawng te chuan chhui zui nghal char char a, rinhlelh tur an nei ta. Inthahna thlen atanga ni thum a liam hnu April ni li, chawhnu dar thum leh minute 46 ah chuan tualthattu ni ngei an rinhlelh Doctor Chet Isaac-a chu mi pali tualthah thubuai siam sakin an man ta a ni. Doctor Chet Isaac-a hian an man lai hian motor a khalh nghe nghe a, Police hian a motor khalh lai ti dingin an man a ni. A motor chhuan en fiah meuh chuan tualthattu a ni ngei a ni tih finfiahna engemaw zat an hmu nghal. Tualthah nana hmanraw hman ni awm tak tak, thisen kai te pawh hmuh tur a lo awm nuk mai. Mak tak maiin Chet-a hian an man hnuah hian thlan laksak lai pawn pawisak nei lo tih hriat tak hian a then thu leh nghal. Chuaia mak leh zawk chu hei hi a ni. Police hian an man dawn hian engvanga man nge an nih? Vawi khat mah zawt eih lo. Doctor meuh ni sia chanchin chhui let fe pawha pawi khawih awm record engmah awm bawk si lo. Engvanga heng mi pali te hi that ringawt nge nih tak ang le? Zawhna lian tak chu ni phawt mai. Doctor Cheta hi hetih hun lai hian North Dakota, Mantan hman lama Westburn ah a cheng a. Sawilan tawh ang khan amah hi doctor, chiropractor hnungzang leh taksa bung hrang hranga harsatna nei te enkawltu niin He hna hi kum sang ni pakua atanga thawk tan tawh kha a ni nghe nghe a. Kum sawm chung teh meuh he hna hi thawk tawhin amah pantu pawh an thahnem ve thin hle a. A hun kal tawh lamah erawh pawikhawihna a neih awm hriat a ni lo hrim hrim. Amah tak hi Vardela piang leh Seilian a ni a. Kum sanga chakua sawmkaw pahnih khan high school graduate in US Navy lam a zawm ve leh a. Navy ah hian kum nga chhung zet tangin a tan chhung hian Hawaii ah a post a. An post na hmun hi Pearl Harbor bei a nihna hmun kha a ni nghe nghe. Kum sanga chakua sawmkua panga khan Hawaiian nula nen intawngin an innei ta a. An nupa hian fa pakhat neiin kum sang leh panga khan an inthen leh hlauh mai. An fa enkawl dan tur chungchangah hian court lamah pawh An inlan ve zak zak thin a ni. Hun a lo kal zel a, a nupui nena an inthen fel hnuah hian Nevada, Iowa leh North Dakota te awm kual zak zak a, kum sani paruk khan nursing a zir chhunzawm leh a. Hemi hnu hian chiropractor ni turin a zir chhunzawm leh ta a ni. Chiropractor a zir chhan pawh hi a naupang laia thil thleng vang a ni pakhat a. High school kal lai hian football a tui thin hle. Mahse vanduai thlak tak maiin a che sual hlauh mai. An hung sang ruah hliam tlat mai a, a nuam ti em em football khelh chhunchawm a rem tak loh avang chuan a scholarship hmuh tur ang ang te pawh a chan phah zo ta. A hnual phah hle nghe nghe a, doctor thiam tak tak nia hriat te chuan pan ve bawk. Mahse hma sawn hlei thei tlat lo. An beidawn hle hnuah chiropractor a pan leh a, vanneih tlak takin a that chhuahpui ta hlauh mai. Hei vang hian chiropractor hna hi a thlang ta daih nghe nghe a ni. A naupang lai hun hman dan leh a hnathawh te enin cheta chungchangah hian han sual deuh emaw buaina a nei awm hriat a ni tlat lo. Police nena an inhnim hnaih ber tum pawh a motor khalh lai seat belt a vuah loh vang mai mai a ni. Hetiang a cheta mai hi hriatthiam a har hle a. RJR maintenance te nena an inzawmna awm chhun pawh a inluh lai hi RJR ta a niin A mitha te nen ngat phei hi chuan an inhre mang lo hial zawk niin an sawi nghe nghe. Tin amah leh company a thawk te nen hrim hrim hian han innghin nghona em em an nei awm hi hriat a ni lem lo bawk a ni. Police tena tualthatu an finfiah dan chu hetiang hi a ni. Police te chuan inthahna thleng tih an hriat rual rualin office building leh an awmna bul hnai dawra cctv awm ang ang te chu an bih nghal zung zung a. RJR cctv record an en letnaah chuan Inthahna thlen ni April ni khat zing daruk leh min 27 bawr vel khan mipa pakhat kawr leh mak ser thlum rawng kekawr dum lampang ha glove bun chunga office building chhunga a lut lai hmuh tur a awm a. Minute 20 vel lai office chhunga awm hnuah a chhuak leh a, in pawna RJR company motor in park lai chu dar sarih leh minute riat ah chiah khan a khalh chhuak leh a ni. Police te chuan a tlanna lam chhui zuiin an building bul hnaia cctv awm ang ang te chu an en dik zel a. RJR motor hi McDonald dawr kawtah an motor park na ah tlan lutin Ford F-150 ah a insawn leh a. A thawmhnaw hak lai erawh kalkawngah a thlak hman. Helai hmunah hian a inthuam dan leh chet vel danah rinhlelh turin a khawsa a niang. Police ten 911 call an dawng nghe nghe a. Mi pakhat khawlum em em hnuaia mask vuah tlat rinhlelh awm deuh An hmuh thu an rawn report a, hemi call an dawn hnu lawkah hian RJR maintenance atangin call an dawng zui ve leh nghal a ni. RJR-a Robert-a te ruang hmu hmasatu hian 911 a call naah chuan tiang hian a sawi. Office chhunga luh chiah hian Robert-a chhuata bawkkhup zawnga lo mu reng a hmu a, heart attack a nei emaw tiin a bawihsawm nghal a. A awmah nem tuman kawih thal chuan thi nen a lo inchiah piah nuaih mai si. 911 a call ta nghal a, call operator pawhin hmanhmawh takin emergency team lam a rawn tir liam nghal. Damdawi lam thiam mi an thlen phei meuh chuan chhan tur reng reng a awm tawh lo. Heart attack bawihsawm tura kal e ti lo chuan ruang pali lai mai an hmu ta si. Police te chuan tualthattu hriatchhuah ngei tumin ngawrh takin zawn hna an tan nghal a. Inthahna thlen atanga ni hnihnaah chuan CCTV-a an motor hmuang tak report an dawng ta hlauh mai. Motor hmutu hi Sheriff Department a thawk ve niin cheta damlo enkawl lai te zinga mi a lo ni nghe nghe a. Video vel a en atangin tualthattu kal dan leh pian vel chu Doctor cheta ang a lo ti rilru hle a. A inluah lai bulah kal ruina motor thla chu la ro ta a. Chhuite lam hnenah chuan a thlalak chu a rukin a lo pe ta a ni. CCTV an motor hmuh nen ngun taka an en mil hnu chuan a motor model te, a ran dan te leh awm dan te a inang fai vek tih an hre thei ta a ni. An report dawn bawh zin chet awmna chu chhui chhuakin an man ta nghal a. An man lai hian a taksa pem thar lam a awm nual mai bakah a khup chu a lo duk deuh chur mai bawk. Engtia intipem nge a nih police tena an zawh chuan a ui nena an infiamna a nih thu a sawi. Mahse inchhung an han en dik chuan a car chhung an hmuh mai bak finfiahna engemaw zat an hmuh belh ta nual mai si. Tin a inchhung chu blitz rim a lo nam vung vung mai bawk a. Inchhunga thil awm an han dap vel chuan tualthattu thawmhnaw hak ni ngei tur leh a mask vualai ni awm tak tak te a lo awm teuh mai a. Tin tualthah nana hman ni ngei tur chemte, thir kawm mai bakah silai leh a mu engemaw zat te hmuh tur a lo awm bawk. Tin heng mai hi a ni lo. CCTV an mi rinhlelh pa pheikhawk bun ang chiah chiah hi an hmu chhuak tel bawk. Mak tak maiin pheikhawk hi per khat mai ni lo, per 16 lai mai a awm nghe nghe a. A choka lam an en dik chuan microwave oven chhungah silai mu chi hrang hrang engemaw zat a lo awm bawk a. Thla engemaw zat a chet dan an chhui chian hnuah finfiahna kim chang tak an nei thei ta. Cheta hian inthahna thlen ni April ni khat zing dar nga leh minute 25 khan McDonald dawr kawtah motor a park a. McDonald dawr hi RJR office atanga hnai te niin keia minute 15 vel lek kal a ni nghe nghe a. Helai hmunah hian inthahna thlen hma March ni 25 atang daih tawh khan a lo kal thin a. A lan dan chuan a hma daih atang tawhin a lo ruahman lawk vek tih a chiang hle a ni. April ni khat zing dar ruk leh minute 30 ah Bill-a te nupa chuan office hi thlengin pawn lamah zial te an zu te te a. An zu zo ta maw tia inchhungah lutin office chhung an luh atanga minute 15 velah cheta hi office building chhung a lut ru a. Dar sarih leh minute rukah Bill-a te thianpa Adam Fiarer-a chu office thleng ve lehin hemi hnu lawk hian RJR neitute zinga mi Robert Faulkner-a pawn office a lut ve leh ta a ni. CCTV ah hian a chhung lama chet dan tak hi record awm lo mah se a lan dan atang hi chuan cheta hian office a lut hmasa sa chu lo bein a lo that ta mai ni hian a ngaih theih a. Robert-a a luh hnu lawk hian cheta chuan office chhuahsanin pawna Robert-a car chu a ru chhuak a. McDonald dawr kawt thleng pheiin a motor park sa ah chuan a insawn leh ta a ni. Cheta building a awm chhung hi minute 20 bawr vel lek a ni a. A rei lo teh reng nen a mi thah te chunga chet dan hi a rangin a rap thlak hle a si a ni. Seitawng khan cheta hian hetia mi a thah dawn hian kawr ser thlum rawng a ha a. Hemi rawng kher ha tura a thlang hi a mak ve leh hrim hrim mai. A chhan chu ram kal ho hian mihring leh mihring inkah palh loh nan serthlum rawng hi a lar hrat avangin an ha thin a. Cheta erawh thung chuan mihring a vehna ha tlat mai. Ramsa pelh nan an hak thin chhan hi a man fuh chiah lo pawh a ni mahna. Seilan tawng khan cheta hi doctor clinic nei a ni a. Inthahna thlen ni hian a bula inentir tum te hnenah a ha entir duh avangin hemi ni zing karah hian damlo a en theih loh tur thu a lo sawi lawk diam a. Hemi chungchang hi police ten chhui zui nghalin ha doctor nia sawi hi an be pawp nghal. Mahse kum hnih chuang zet mai ha doctor hi a pan ngai tawh loh thu an hre chhuak zui. Cheta hi a hun kal tawhah mi pawi khawi leh kut thlak ang zawnga a chet awm engmah hriat tur awm lo va. Amaherawh chu mi pali lai mai a that ta si. Thil mak leh tak mai pakhat chu hetiang taka rap thlak hian che mah se mi a thah ni tlai a hmutu te chuan amah danglamna engmah awm loh thu an sawi. A nunphung a buai pha lo hrim hrim. Man chhuak ta lo se ang takin khawsa chho ang maw? Ngaihtuah tham tak a ni awm e. Chetan tuala thah chhan ringawt hi vawiini thleng hian hriat a ni lo va. Hetianga chet mai chhan tur awm ang hi ngaihdan hrang hrang pawh a tam hle. Cheta hi sawi tawh ang khan RJR company in luahtute zinga mi a ni a. A inluah chungchangah hian buaina a nei a nen ring ber a. Mahse police lamin an inkar a, inhmuh thiam lohna awm tur an chhui ngial pawh chuan engmah awm si lo. Tin heng mi pali te ngat phei hi chu company ah pawh tlem a hotu deuh an nih avangin Cheta nen hian inbiakna chhan tur an nei lo. An inbe ngai lo hrim hrim niin anmahni hrechiangtute chuan an sawi bawk si a ni. Cheta hi a trial an neih hun tur vawi engemaw zat chhun sak a ni a. Inthahna thlen atanga Zariat 50 palina August tha kum 2021 khan a vawi khat nan court hma a chung thu rel sak a ni ve ta. Khingtu lam hian Cheta chet dan chungchanga an finfiahna eng ang ang te chu kimchang takin an rawn phawrh chhuak a. An finfiahna neih te pawh a tha khap khap viau mai. Defence lam pawhin Cheta chu thiam chan tir ngei tumin an bei nasa hle a. A ukil chuan police te chu a dem thu na taka rawn sawi chhuakin an hna an thawh that loh avanga Cheta chu mawhpur ringawt an nih thuin bula rawn tan. Police te chet dan fel lo lai chu a thur chhuak nghauh nghauh mai bawk. Police te pawh hetia han sawi takah chuan an che fel tawk lovin an dem awm lek lek mai. A chhan chu cheta an hman atanga thla khat a liam hnuah khan RJR a an hnathawk pakhat chuan office building bul lawkah silai mu a chhar a. Finfiahna pawimawh tak te zinga mi a nih ringin police hnenah a report a. He a silai mu chhar hi cheta silai mu nen a inang miah lo a ni. Hemi chungchang hi police te hian an la serious lovin chhui zuina pawh awm lo va. Case nena inzawmna neia an rin loh vang te pawh a ni mahna. Chu chu defence lam hian beih let nana hmangin police te chuan cheta chu man an tum ve hrim hrim angin an chhuah thung a ni. Tin cheta hun kal tawh lama thil lo tih tawh te sawi chhuakin hetiang lam hawi zawnga chetna engmah awm lo va. A doctor hna leh Navy a ṭan laiah pawh engmah record ṭha lo a neih ngai loh thu sawiin an mawhpuh ringawt mai chu thil awm ang lo tak a nih thu te an sawi tel bawk. Tin, RJR company in luahtute zingah pawh company a thawkte nena inngirnghawna nei engemaw zat an awm ve tho. Chung ho chu ngaihthein chet a ngawr ngawr hi an bitum thu te an chak chhuak bawk a ni. Law enforcement te hian nili chhung lekin case hi chingfelah an inngai a, an dikzia finfiah nan thla tam tak an khawh ral. Mahse an dik lo a ni. An duang taka thil kaltir an tum avangin finfiahna hmeh bel tur an zawng kual chawp a. Thil ni thei dang awm chuan hlamchhiah thung si a ni tiin Judge leh jury te hmaah Cheta chu thiam chantir ngei tumin defence lam chuan an bei thung a. Defence lam te hian theihtawp chin Cheta thiam thu hi han sawi ve bawk mahse khingtu lam hian finfiahna an nei tha viau mai bawk si. Jury te chuan a chungchang thu ngun tak an ngaihtuah hnuah Doctor Chet Isaac-a chu mi pali rawng taka tha avangin thiamlo an chantir ta a. Dam chhunga parole awm lova lung intang turin a chung thu an rel sak ta a ni. Chet Isaac-a hi chhungkaw pangngai tak atanga chawr chhuak leh sei lian a ni a, a hna chungchangah pawh a hlawhtling thawkhat hle. Engvanga pawisei lo mi pali ngawt mai rawng taka that ringawt nge a ni ang tih hi vawiin thlenga hriat chhuah a ni ta lo va, zawhna chhang theitu amah ber lah chuan ngawi a chuh tlat mai si a nih hi. Awle kan story ngaihthlak atang mai khan thil thenkhat chu kan zir chhuak thei awm e. Mihring hi pawn lama kan lan dan mai piah lamah kan rilru put hmang te a danglam thei hle a. Pawn lama mi tha tak anga lang chhung lama mi hlawm tak te pawh kan kiang an awm ve reng tih hi i hre thar fo ang u. Kan lo kir leh thuai ang.